CM in lungphun hawnna a nei dawn mek a ni hei lam in lo hmuak a. Lei tukinah hian Kawtthah VC te India ram pumpuia pakhatna an ni hriat rengna awm takin awm e. Kan asar te pahnih an hah khawp mai hei pakhat hi vacancy a awm a pakhat hi chu awm leh awm lo kan chiang lo aw hei pawh vacancy la awm zawt te a ka tu hun kinah ka hawl ang mipui lampang tunah Gerard a tlangval umm tlangval fel an chhuan vawr ho an nih hi an ni ho hi. Umm heta pawh hi kan asar umm kan tlangval fel khawp mai hlawm a inbiak a tha. Eee hla deuh ah chuan ka duh lo. Helaia kan hun min hmanpui tura kan sawm a khawthlen awm mipuite leh helai tual chhung mipuite inzavaiin a vawiin ni hian kan lo lawm chu a, hlim taka he hun hmang turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Leh hei vawiinah thil lawmawm tak mai keini Kawrthah khawtlangah Kawrthah North Village Council ten kan dawng a, keini kan lawmna a san em em rualin keimahni khawchhung ngeiah kan beisei miah lo thil chhiat na te kan tawng a, vawiin ni pawh rilru a pangkhing khawp mai a, khawhar a helaia lusun chhung te kan tawrhpui em em a ni tih kha min lo hriat sak ula. Tin, hei vawiin nia kan hun kan hman tlem a kan han pawh tlai hret nasa na kha helaia chhiat tawk te kan awm avangin a vui hun leh helai kan hun hman tur te a inrual chho si a kan ti a. Hei kan CM team te ih ngen ngawl takin ih darkar chan ve vel tal te min pawh tlai sak thei lo ami tiin kan han ngen a, an nin hrethiam takin helai kan boruak tawng te hrethiam takin hetiang hian hun remchang min siam sak thei a, hei kan lawm hle bawk a ni. Hei vawiin nia he hun kan hman theihna chhan India ram pumpuia Kawrthah North Village Council tena lawmman Kan dawnna chhana hi thil tam tak a awm a, hei a pakhatna atan chuan ih kan CM atang hian kan tan anga CM tha tak mai chak tak mai eh Pathian tih mi ih ram hmangaihtu kan nei a, ani hian heng kan village council te mi a ngaihsak em em a, ani sorkar kaihhruaina hnuaiah hian department in changtu department LAD lam te theih tawp a thuam takin chu mi zar chu Village Council hrang hrang ten a zar kan zo a, a bik takin Kawrthah North Village Council te hian a zar hi kan zo nasa em em a, kan CM zau tak leh kan Mizoram sorkar chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, tin finance te kan sorkar chak zar a helaiah VC an rawn nih ve atangin kan lam thiam ho. Lian an aw hmangtu ho in. Ha Bawihpui. Kan asar lampang ho an hah khawp mai hei hi an ni hi. Helaia en dikna, a taka en dikna a central atanga an rawn neih pawhin a zan riakin helai hmuna kan tih tur leh kan tih loh tur zawng zawng te an min rawn hrilhin hah takin min rawn buaipui a, Aizawl lam atang te, Mamit lam atang te, Zawlnuam lam atang ten heng te avang te hian a vawiin inhawn te hi kan luah thei a ni tih kha kan sawi tel duh a, an chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tin, SHG te hi ih kan sawi bang theih lo va, ih kan tangkai em em a, hemi Kawrthah North Village Council te nena tangkawp hian theih tawk chhuahin plate siamna ang chi te an buaipui a, an ni avang hian a vawiin ni ah pawh hian ih point ih kan score tha em em a, an ni zar hi kan zo bawk a ni tih kha min lo hriat sak bawk ula. Tichuan khawtlang mipui te ih Pathianin khawtlang mipui te ih rilruah thaw ho a na tha kan nei theihna turin inlungrualna tha min puhsak a, keini hruaitu tling lo tak te ina kan ruahmanna kan neih ve ang ang te ih a zawmna kawngah te a tihhlawhtlinna kawngah te. kan mipui ten theih tawp an chhuah thin a, chumi vanga vawiin ni ah hian a village council anga hming thatna dawng hi kan ni tih kan inhre reng a, kan mipui te zar kan zo a ni tih kha kan hria kan lawm em em a, tin hei he khawtlang lo hruai tawh tu te zawng zawng kha vawiin ni kan zahna chibai kan buk che u a, Kawrthanawt village council ina He vawiin nia kan dinhmun kan thlen theihna tur atan hian intha leh tui tam tak in lo chhuah a, inhmalakna tam tak te he vawiin niah hian a zar kan zo va, chu mi avang chuan vawiin niah keini Kawrthanawt Village Council te hian lawmman, India rama lawmman pakhatna kan han dawng thei hi kan lawm a, keini chinah ringawt ni dawn ta se kan dawng kher angem tih te pawh kan ngaihtuah a. Thil tam tak hmalakna tam tak an lo neih tawh te, thil tha tam tak chhawm tlak leh vawn nun tlak ang chi te avanga vawiin ni thleng kan ni a. Chuti a nih rual chuan hei keini helaia tuna a chelh mek tu te pawh theih tawp hi kan chhuah ve a, a kawng hi a rual rem lutuk bik lova, amaherawh chu mipui ten min thlawp tha a. Ih, kan hma a mite entawn tur tha an awm bawk a, chu chuan phurna min pe a, hah chang te, a buai ve nat nat chang te pawh kan nei thin. Amaherawh chu kan kan mipuite hian min phatsan ngai lo va, kan hnungah an awm tlat thin a, kan chauh chang pawn an ni vang hian chakna thar kan nei leh thin a, kan hruaitu hmasa te zar kan zo na tam takah te heng te hian chawlhsan thei kan nih loh zia te min hmuh tir thin a, chu chuan chakna thar min pe thin a, kan hruaitu hmasa helai kan VC kal ta zawng zawng te, term kal ta a chelhtu te, a hmasa leh lam lo chelhtu zawng zawng te zar kha vawiin ni hian kawr thah mipui ten hei kan zo va, chu chu vawiin nia he lawmman kan rawn theihna chhan pakhat a ni tih kha kan sawi tel leh duh bawk a ni. Tin, hei kan CM zawng tak kan ngenna te min tih hlawhtlin sak a vawiin nia helai hmuna hun min rawn hmanpui thei hi kan lawm em em a, keimah bikah phei chuan ka lawm em em mai a, he dinhmun hi keimah bikah hian ka thleng ang tih ka ring ngai lo va, hetianga CM programme ah te leh he lawmman dawngtu ni chunga hetiang ang Hun hi ka chan ang tih ka ring pha ngai lo a, hei hi Pathian malsawmna kan chanah hi ka lawm em em a. Heng vawiin nia kan Minister te leh kan CM te lo kal ah hian thil tam tak khawtlang mamawh te kan lo dil a, amah erawh chu thil zawng zawng hi an tan pawh tih vek theih a ni bik dawn lo tih chu kan hria, amah erawh chu kan mamawh zual ngawih ngawih bik te a awm a, hei. Field hi kan mamawh khawp mai Solomah tha tak kan neih rualin hetiang khua rian ruangah chuan khelmual tha te tih kan duh belh khawp mai a, a chhan chu khawmpui lian Mizoram khawmpui lian kan han tih ang chi kohhran hrang hrangin a Mizoram deng chhuak khawmpui kan tih ang chi te hi Kawrtha khuaah hian hrangkhat lian kan nei thei tawh lova, chu chu kan CM pawh khan min lo hriat sak sela. Ih, tunah hian opposition mla kan neih fo na chhan te pawh hi a ni angem tih te pawh kha min lo chhut sak sela. A chhan chu kan khawhawi a zing lutuk a, mi ina sorkar ngei ngei tur an rin kha kan ring ve hman thin lo a ni. Hei vang hian field tha te hi nei ve la, Mizoram pum deng chhuak khawmpui te dawng ve thei la. Khi lam ti tih te hre la, khu lam ti tih te hre la chuanin tunah hian opposition mla hi kan nei lo maithei. Chuvang chuan term leh ah hian opposition mla neih kan duh tawh lo va, field tha tak nei ve a, khawmpui te ah dawng ve thei ila, Mizoram ti tih te hi chhim phak ila tih kha kan duh a, an ni pawh min lo hriat sak sela. Tin, hei bazar set hi. Kan mamawh em em a, a hmingin kan nei ve a, amaherawh chu keini ai khawte tena roadside bazar kan tih pawh hi a tiat lo a ni. Hetiang khua ve rian ruangah chuan amaherawh chu hei kan Chief Minister in kan mamawh zia te min hriatpui a, kan hei kan dilna te tha takin min ngaih min ngaihthlak sak a, min tihhlawhtlin sak ngei dawn ni pawn kan hria lawm thu an sawi nghal ni sela tha nge. Aw, hei chuan lawm thu sawi a duh pakhat kan la nei a, veti chungchangah hianin a kan tla bal em em a, tla bal pawh tla tur pawh an awm lo a ni, a ni a takah chuan tunah thawktu pakhat mah an nei tawh lo va, chu kan hmangah kan tlan chho a, a ni in kan mang khan te min lo hriat pui a, helaiah Government Primary School thin naupangte. An lam dawn. An lam dawn. Eng lam nge? Chhei lam. Aw. Chhei lam. Chhei lam an englo dawn an pre an rawn saw dawn nih chu. E he te hakari te. Aw. Lo in post rau in duh leh. Thusawi zawh sawn a mi thusawi zawh ah ka rawn lang nakin ah patui kan la lo ngai.